Innei tura inpuahchah. An inneih champha 25 na an hmang tep tawh tiin nu hmingthang tak mai pakhat hi zanriah eina hmunah khawvela violin tum thiam hmingthang Paderewski-a kiangah a thu fuh hlauh mai a. Paderewski-a hnenah chuan Northampton Academy of Music School-a a kal lai chuan chu rimawi tum thiam hmingthang tak mai rimawi tum chu a ngaithla tawh thin tih thu a sawi a. Paderewski chuan an sikul hlui chu a tlawh leh ngai em tih thu te a zawt a. Chu nu chuan, Tlawh ngai e, kan inkhawmna ah te ka va kal leh a, ka thutna hlui te ka va en a, ka thutna thin a thu chungin khatih laia ka suang tuah phak baka ka lo hlim tak zia hi ka ngaihtuah thin asin a ti a. Chu chu Paderewski chuan mak a ti khawp mai a, a thil ei lai dahin, Chu kum 18 mi vel i nih laia i suang tuahna duhthusam aiin tuna i hlim i tihna em ni? tiin an zawt a. Chu nu chuan, Teh reng mai, chu chiah chu a ni ka sawi a lo ti a. Paderewski chuan amah chibai buk nan a lu a kun a, Ka pi, i pasal han hmuh ka va duh em ve aw a ti zu nia. Inneih nun hlim tak nei chu thil dangah van luai hle mah se, a van nei tawk tho tho ve an ti thin a, chutiang bawkin thil danga mi van nei tak pawh hi an inneih nun a hlim loh chuan a van duai tho tho a ni maithei. Mahse inneih nun hlim lo avanga tuartu leh inneih nun hlim avanga van nei eng emaw zat an awm a ni. Tlangval thenkhat chuan nupui nei tawh te hi mi khawngaihthlak anga chhuah hram an tum thin. Inneihna te hi awhna thang ang deuha sawi an tum a, an fin leh var avanga chu thanga la awk lo anga inlantir an tum thin. Mahse an sawi awmzia chiah hi an hre lo a ni. Nupui an la neih tlat lo avangin nupui nei dinhmuna indintir tak tak hi an thei lo va, nupui nei tawh chauhin nupui neih dinhmun chu an hria a ni. Tlem lai khan thuziak pakhat, Nupui nei lova lengte tihlumtu nun chu tih ka chhiar a. Mihring makta duai ruk hnen atanga an hriat chhuah thil awm dan atangin an teh a. Chu tehna atanga thlir chuan nupui nei lova awmte ai chuan nupui neite chu an van nei zawk hle in a lang. Nupui nei ho vanneihna pakhat chu an dam rei zawk. Thenkhat chuan he thu hi fiamthu a la in, nupui nei ho tan chuan dam chhung hi a reiin a lang bik an ti leh zel a. Mahse a kum a han chhut ralah chuan nupui nei lo ai chuan nupui nei chu an dam rei zawk tlat a ni. Nupui nei lo ai chuan nupui nei ho chu an hriselna thu ah an fimkhur zawk a, natna an tawh thu hla ah pawh nupui nei lo ai chuan nupui nei nge nge chuan enkawl leh duat a hlawh zawk a ni. Hmeichhe chungchang an zirna ah chuan hmeichhe tan chuan hmangaihna a innghat inneihna ngei mai hi a hlim thlak ber a. A hmei a pain nupui pasal nei chu nupui emaw pasal emaw nei lo ai chuan an hlim zawk nge nge a, Hmeichhia phei chu an hlim zual bik. Upat lamah phei chuan hmeichhe tan chuan kawppui neih chu a hlimawm leh zual a ni. A chhia leh a tha. Inneih hrim hrim hi a tu tan mah hlimna chabi a ni ngawt hauh lo. Mi harsatna chungchanga thurawn petu pakhat chuan, Ka tlangval lai chuan hmeichhe tan kawppui nei lova ngal fim ral khawp a len hi thil hlauhawm berah ka ngai thin a, mahse chutiang chu ka ngaihdan a ni ngawt ta hauh lo. Ka rawngbawlnaah hian nupui tam tak an beisei ang inneihna tawng si lo, rilruna em em, hmangaihna kawnga rilṭam huam huam eng emaw zat ka hmu a. Chung mite chuan pasal nei lova ngalfima len ṭul leh theih ni se chu an duh ngawih ngawih ang. Kawppui nei lova awm aia thil hlauhawm zawk tam tak hi hmeichhe chungah a thleng thei tih ka ngaihtuah ve ta a ni, a ti hial mai. Thenkhat thung chuan he leia vanram kan tem theih deuh dan ber chu inneihna nghet tha tak huang chhung a awm hi niin an ring a. Mihring tana hrehawm ber ve thung chu han inneih ngheh tawh hnua kawppuite duh dan leh duhthusam chu kan ngaih theih loh zawng hlir mai lo ni si, nitin maia hrehawm tawrh chu niin an ring ve thung bawk. Nula khawhar leh thawk rim bawk si thenkhat chuan rim tawng lutuka awm loh nan inneih an tin tuah mai thin. Mahse chu zawng tih sual a ni. Inneih hi chawlh lakna chi khat anga thlir tur a ni lo va, thawh rim pumpelhna lah a ni hek lo. Inneihna tha tak mai, puitling taka chawm chhoh kawngah thurawn petu pakhat chuan, Chumi nei tur chuan sal angin thawk rim rawh zu ti a. Mahse chutiang hna chu kan thawhpuiten an zir phawt chuan khawvela hna hlimawm ber pakhat a ni ngei ang. Inchhunga hlimna chungchang thua lehkhabu leh thuziak tam tak chhuahtu chuan. Inneihna a inlei chin danah inhriatthiamna tha tak nei tur chuan dam chhunga thawh a ngai. Innei reng reng chuan an dam chhunga an zir chhuah ngai loh tur zirlai bul an tan tihna a ni, a ti hial mai. Chutiang chu thil awm dan a nih avangin inneih hi a that zawkna tam tak awm mah se hmanhmawh taka zuan luhna chi a ni lo. A chang chuan ni rih lo ve tih hi chhanna duhawm ber a ni ve fo a ni. Tunlai hun angah chuan kawppui tur lah an tam si. Tisa thila inhipna. Kawppui dik hmu tur hian engkaihhruaina nge kan zui ang? Chanchinbu mi pakhat chuan nula pakhat hnenah, Finna leh hmelthatna hi a eng zawk zawk emaw thlan ngei tur ni se, a enge thlan zawk ang tih a zawt a. Chu nula chuan rang fahran mai hian hmelthatna a lo ti a, chu pa chuan ka ring reng a ni tih pahin mipa ho vang em ni an ti leh a. Chu nu chuan, Ni e, mipa ho hian an ngaihtuahna ai chuan an mit an chhawr thiam zawk tlat alawm a ti ve hlauh mai nia. He nula chhanna hi chhanna dik lo tak a ni hauh lo mai. Kawppui tur thlan thu ah hian hmel mawina hian dinhmun a luah pawimawh em a ni. Mahse he hmel thatna hi eng ang fak a va hlu nge ni ang le? Sir Walter Raleigh chuan a fapa in a ngaihzawng hmel tha a tih vang liau liau a nei a tum khan a fapa hnenah he thurawn hi a pe nia. I nun chu thil pakhat, daih rei lo tak mai tur hmangin i hreng bet dawn tihna a nia le. Chu i duhthlanna fung chu tum khat i vawn fuh tawh phei chuan i hlut sak zui lo hle mai thei bawk sia a ti hial mai. Nupa tam tak hi an han inneih hian midangte chuan a mipa hian a hmeichhia hi engti hmuhin nge hmuh ka hre lo, a thiamna a sana a tun hnu hun tur a beisei awm teh reng nen an tih loh leh. A hmeichhia hian a mipa hi engti hmuhin nge hmuh, a hmel that vei nen an ti fo mai. Mahse chu mite nupa chu han hre chiang deuh ila, a chan tha zawk tur nia kan ngaih chuan an kawppuite chu khawvela kawppui duhawm ber angin an lo ngai ve chawk mai. Nungchang mawi emaw, mize thatna avang emaw a miin midang a hmangaih tawh chuan chu hmangaihna chu a kumhlun chawk thin. Mimal duhawmna bik emaw, hmangaihna ril tak emaw chu pawn lam mawina ai chuan a ropui zawk daih mai. Hmel mawina hi zawng vunpui piah lamah hian hmuh zui tur a awm lo tih a nia. Tunlai an inzawrhna milem hi chuan hmel lan dan mawi hi thil pawimawh ber anga lantir a tum a, thuamhnaw leh inchei felna hi chu a pawimawh tih chu phat rual a awm lo. Inneih hmaah a pawimawh tluk thovin inneih hnu hian heng thil hi a pawimawh bawk. Mimal lan dan ngaihtuah ngawt hi thil tih chi a ni lova, nungchang hriltu thui tak a ni ngei mai. Mi tak tak erawh chuan hmel lan dan ngawt thlir lovin an kumkhaw kawppui tur chu eng ang taka hlu nge an nih an thlir ngei thin. An kawppui tur te chu an hmai atang te, an aw atang te, an chetzia atang tein an nungchang hriat an tum thin. Engtin nge harsatna a hmachhawn a, lungawi lohna a hmachhawn thin? Pawisa chungchangah hian eng ngaihdan nge a neih? Fiamthu an hrethiamin mahni leh mahni innuih zat tur khawpin an rilru a zau em? He mihring nun chhungah hian enge pawimawh bera i hriat a? Chu i thil ngaih pawimawh chu engtin nge a ngaih ve? In duhzawng a thuhmunna lai a awm em? Pawn lam mawina, nakina chuai leh ngei tur leh taksa inphut tawk dan, la danglam ngei ngei tur thil te ai chuan heng thil hi a pawimawh zawk daih a ni. Tuna i ngaihzawng hi in inneih hnuah engtin nge a khawsak dawn tih phei chu thil hrilh lawk harsa deuh mai a ni. Mahse, inneih hnua a lo fuh vak loh pala inthen leh mai dan ngaihtuah chunga kawppui thlan chu buaina khura luh ngei ngeina kawngpui a ni ringawt mai. Chutianga buaina a lo awm thut pala tlan chhuak mai thei tura inbuatsaih chu thil fel lo tawp, hlawhchhamna bul a ni. Pan tur bik nei rela i chuan phawt chuan chu hmun chu i thlen ngei a rinawm tlat a, a lai laklawhah kawng dang thlan tum ngawt la i hlawhtling kher lo vang. Nula leh tlangval tam tak chuan an inneih tawh hnu chuan an kawppuite nun dan chu an thlak danglam sak thei lo tih an hmu chhuak a, dan na ranin a tha lam hawi zawngin inthlak a harsa zual. Nula pakhat chuan inneih hma a thurawn petu Pastor hnenah an inneih hnu chuan a tlangval pa chu a tha lam zawnga kaihhruai theih a inbeisei thu a sawi a. Chu Pastor chuan thu a sawi tam teh chiam lo. Mahse, hmeichhia chu dawhkan chungah ding a, a kut vuan turin a hrilh a. Dawhkan chung atanga chhuata Pastor ding kuta a vawn hnu chuan Pastor chuan, Khailem i han hnuk chho ve teh le, a ti ta a. Chu nula chuan a hnuk chho zo hauh lo mai. Chutah amah zawk chu leia pawh thlak a awlsam si zia chu a takin an entir a, chu nula pawh chuan thil awmzia a hre ve ta a ni. Enchhinna. Tum dan tha leh tih dan rintlak tak tak hmang mah ila, inneih thu ah hi chuan hriatsual leh tihsual a awm chawk thin. Inngaihzawn lai chuan nula leh tlangval chuan an awm dan mawi ber ber an chhawp chhuak thin a. Chutih lai vek chuan hmangaihna chuan thil awm dan dik tak hmu thei lo turin mit a lo pual a ve tlat bawk si. Mahse, enchhinna sual thei mang hauh lo a awm tlat mai. Chu enchhinna chu i kawppui tur atana i hual chuan engtin nge a chhungkhat laina te an in lamah a khawsak pui dan tih hriat hi a ni. A chhungkhat laina te nena an awm dan ang ang chu in inneih hnua nangmah nena in awm dan tur a ni thei hle ang. A tlangval chu a pasal ni ta se, engtin nge a khawsak ang tih nula in a hriat duh chuan a beisei loh takin an inah va tlawh ta thut se, chutah a lo awm dan chu nakinah a awm dan tur angah a ngai thei ang. A nu chunga a nungchang chu ama laka a nungchang tur angah ti ngai ta se, a dik duh viau ang. A nu a zah viau chuan a nupui pawh a zah viau ang a, an inchhung zim te ah chuan a biak a nuamin midang a ngaihtuahin a chhungte a tanpui peih em? Chu anmahni inchhunga a khawsak dan chu a nupui lakah a khawsak dan tur entirna hlim thla a ni. Hetiang bawk hian hmeichhia pawh a enchhin ve theih tho mai. Tlangvalin a ngaihzawng, chhuahvah nikhua a inhnawih rim tui tak, inchei parh thei tak chu eng ang chiah nge tih a hriat duh chuan a inrin loh lai takin va tlawh thut sela, chu nula chuan a nu leh pa engtin nge a enkawl? A hma a tih tur awm te hlim takin a ti em? Midang a ngaihtuahin a che fel em? In lama a khawsak dan chu nupui a nih hnuah a khawsak dan tur a ni. Sakhua hian ko ri a tu. Tun hnaia an thil chhuina ah chuan nupa, Kristian ve ve emaw, Kohhran lama inhmang tak emaw chuan an inneihna an hlimpui bikin an inneihna a nghet bik tih an hmu chhuak a. Hemi hi chhan hrang hrang vang a ni thei ang. A chhan zinga pakhat chu Khawthlang sap ramah chuan nupa in harsatna an han neih phat hian Kohhrana rawngbawltu upa, ministers, te hnenah tlanin an nin thurawn an lo pek theih thin vang a ni. Chu lo leh ah pawh Pathian biak dunna hian nupa a suih nghet leh zual a, Kohhran thil tih a inhman dunna hian nupa chu phelh leh mai theih tawh loh turin a phuar khawm a ni. Mahse, sakhua hi chu mi dangah a dangin a thawk zel. Sakhuana in min ṭhui khawmna hi chu eng dang ni lovin rindan thuhmun, nundan phung in ang kan nih chauhin a rin tlak a. Rinna a in thuhmun lova, nunphung a dan miau si chuan sakhua ah in hmang viau mah ila chu chuan min phuar khawm chuang hauh lova, phuar khawm a hnekin hriatthiam loh zawng zawngin a thawk zawk ṭhin. Sakhaw hrang hrang tih dan hian nun dan hi eng emaw ti zawng takin a nghawng zel a, mi tam tak tan chuan sakhuana chu incheina hriltu, eitur ti danglamtu, nuam tih zawng hriltu, pawisa hman dan reltu, naupang enkawl dan hriltu, mipat hmeichhiatna hman dan thlenga nghawng te a ni thei a. Hei lo pawh hi sakhuana chuan mi mala awmze tam tak a nei thei ngei ang. Kristian chuan rindan danga ring mi hrang hrang a kawm thiamin a thawhpui thei a, mahse inneihna chu thil dang daih a ni. Chhungkaw inhnaih dan hi chu a zim bik em mai a, sakhaw thila rin hrang nih tawh chuan nupui emaw pasal emaw tan hahthlak tak leh lungchhiat thlak tak a ni thei a, naupang ho tan pawh chu chu a ni thei bawk. Nitin mai hian tih tur chi hrang hrang leh ngaih pawimawh chi hrang hrang hi a lo piang thar ve zel a. Sakhaw thil a rin dan a hran tawh chuan nupa kha a inpersan zawnga kal a tul chang a lo awm a. Chu chuan rilru hah te, hlim lohna te a thlen thei thin. Pakhatin inkhawm a duh laiin pakhatin lamna hmuna kal a duh tlat thei a. Eng ni serh bika emaw pakhat zawkin hna a thawk mauh thei a. Pakhat tan meizuk leh zu in te chu Chawlh hahdamna chi khat a nih laiin pakhat tan sual lianpui a ni si. Pakhatin an thawh chhuah eng emaw zat kohhrana theh luh a duh laiin pakhatin a phal lo tlat thei bawk. Duhdan in ang lo chi tam tak a lo piang thei a, chu chuan inngeih lohna a chawk chhuak thei a ni. Sakhaw dang nei i neih reng reng chuan ngaihdan chi khat, hrang deuh hlek nei i pawm tihna mai a ni lova, nun dan chi dang nei i pawm tihna a ni a. Chuti a nih chuan an sakhua pawh chu i nei tel nghal law law tur a ni. Sakhaw thila rin dan reng reng hi awlsam taka kaihher mai theih leh rilru tina lova thlak danglam mai theih a ni ngai lo. Pa berin thil thianghlima a ngaih chu nu in pawnah theh chhuak ta fo mai se, pa tan nu ber zah der reng chu a harsa viau lawng maw? A nih loh leh patling ve zetin a nupui lawm nan a sakhua thlahin a nupui sakhua vuan ta se, nu ber tan mahni pasal te zah der reng a harsa viau lawng maw? Kawng chanve aia thui. Inneihna hlimawmah reng reng chuan a tu ve ve pawh hian ngaihtuahna ngil nei tak te, thu leh chet dan zaidam te hi phal takin an theh chhuak a. Hmangaihna han inbarh meuh chuan barh let ve mai loh chu a dawngtu tan tih tur dang a awm lo. Chutia hmangaihna han theh chhuah takah chuan mahni pawh kan hausa sawt sawt zu nia. A hmeichhia zawk emaw, a mipa zawk emaw pawhin inneihna hlimawmah chuan hmangaihna emaw, thil tha dang emaw pawh a dawngtu nih aiin a petu nih an tuipui zawk thin. Inneihna hi tiat leh tiata inchansemna thil a ni lo. Khawvel thil dang nena teh a, mahni dawn zat chiah chiah pek let tum emaw, mahni pek ang chiah chiah dawn let tumna thil a ni lo a. Pakhatin thil tha pakhat a tih zawhah pakhatin a tih ve hun tawh ang hrima inthlirna tur thil pawh a ni hek lo. A tu ve ve pawhin thil tha chu kawppuite tih aia tam intihsak tumna thil a ni. Pathian thuin, Inharsatna leh buaina te inṭawm ula, Lalpa thupek zawm rawh u a tih ang kha a ni zawk. Mipa leh hmeichhia chu inkawp an lo ni a, chu an inkawpna ah chuan an pek chhuah tur neih tha ber ber ve ve chu an inpe tawn mai a, an kut te, an ke te, an rilru te leh an inhmangaihna te chu an kawppui te tan an hmang mai a ni. Ngaihdan a lo inpersan takah chuan mahni duh bak kawng chanve aia thui pawh tawlh ve ve thei a indah tur a ni. Chutianga inhrethiam sa a, inneihna zungbun kual chhunga zuang lut te chuan an inneihna chu an ti hlawhtling awlsam bik a ni.